Vawiin hi February ni 23, 2024 zirtawp zan a ni a, tunah hian Saikuti Hall ah kan awm mek a, hei a hnunga banner awm ang hian zanin hi thih leh dam Premier show kan en hun a ni a, film en hma hian a changtute kawmna hun tawi te te pawh kan hmang dawn a, helaiah hian tin chumi zawh lamah a film a film kan en zawh lamah hian nge a premier show rawn entute mi chi hrang hrang hnen atangin review kan en ho dawn bawk a ni. Hei ka bulah hianin Pu Ngaiawma Fanai Papuia tia kan hriat lar em em mai. Hei red carpet chiah lo deuh mah ni se hei green carpet a awm zawhna kan lo zawt dawn a ni. I dam tha em? Kan va inhmu khat ve. Aw dam tha e. Hei film hmuhnawm tak ni turah kan han ngai leh ringawt a, nu kaw ki tih te mo kawr tih te kha kan lo en a hmuhnawm kan ti a, kan hlim em em thin a scene thenkhatah khan tun hi in film engzat siamna nge? Film palina tur a nia, tuna mi hi action ve lampang ve deuh a ni. A va han hmuhnawm leh dawn em, trailers te tin teaser hrang hrang te kha kan lo en a, a hmuhnawm hmel kan ti a, cast hi i enge thlang tur hian in buai em? Aw buai ve khawp mai, kan zawng ve nasa, tuna changtu te pawn tha khawp mai. Aw nula hmel tha deuh deuh te kha in rawn ti lang tawh thin a, in film hmasa lamah te khan tun tum chu nula lampang kha chu kan hmu lutuk dawn lo deuhin a lang a, amaherawh chu a film hi eng engtiang hawi zawnga lo beisei chi nge ni min hrilh thei lawk em? Aw number four lampang a nia chuan comedy kan zep zeuh zeuh bawk a, lubung te pawh an awm ve. Aw a lawmawm hle mai hun tha tak min pe kan lawm lutuk e. Aw zanin chu hei a nuam leh dawn khawp mai pu i rawn nalh zaih zaih hle mai a i dam tha em? Dam tha e. Kan in kan han inhmu leh thei a dam takin tiraw a lawmawm hle mai. Ni e ka lawm khawp mai. Enge in film chungchang sawi duh emaw enge maw thirtu te tana hei enge maw hriat tlak deuh bik chhinchhiah tlak deuh emaw enge maw han nui zat deuh bik emaw khatiang deuh kha i ni ngem? E, hun min pek alawm khawp mai a, kan sawi duh chu hei zaninah kan chanchin te han pho chhuak thei tura min han kawm na ka lawm hrim hrim mai a, chung alawm thu ka sawi a. Tin a dawt leh ah chuan hei biak vela Bivia maw leh hei Papuia te Zara ti hian hun ka han hmang ve thei a, ka lawm khup mai an chung lawm thu ka sawi a. Tin hei kei hi ka kum thuah hian kum upa lam ka ni ve tawh a, kumin Mar thla hi ka kum 75 na tur a ni tawh a ni. E, lo ni ve reng tawh ni maw? Chutiang a nih lai chuan hei ka film chanpui te hi nula fel tak tak. Hmela pawh i awm lem lo te khan han nia. Keini upa lam te chu hei vai chhang ur rim ai rim na tawh kha kan nia maw? Ni lo ve, ni lo ve. Tikhanin an bulah te khanin inthlahrung miah lo in min han awm tir thin te ka lawm khup mai a. Lawmthui ka sawi mawlh mawlh a. Tin chu mi loah chuan ka han sawi duh lehna pakhat chu he film a ka channa chhan. Pakhata hi chu hei hi nia min han sawm laia ka rilru a awm reng thina chu kan film chan reng reng a hi mi te a entu te zawng zawng tena a tha lam hawi a rilru an pek ngei thei hi ka beisei a tungtaina te ka thlen a nih chu maw tichuanin tunlaiah kan ramah hian hei ruih theih thilah kan buai nasa em em mai a ni kan thalai tam tak chu hei kal zawih zawih mai a ni a. Chutih lai chuan hei number four te a han zuar a, tih lai hian rilru hi a pik a ni. Tichuan ka ngaihtuah vang vang a, hei damdawi zuar te an hausa tawh si a, mi tu tu emaw hi an control vek tawhin ka hria a, kha i la naupang hre lo maithei a, Christian High Sikul Serkawna Kan vai principal pa hlir a kha maw kha khan Assam Rifle officer ho khawlai kal reng reng a hi hetia ti tawh hi chuan in a control vek thei a ni an tia maw khatiang deuh khan ka an sawi na ki taka chu he ruih theih thil zuar tu te hian kan thalai pavalai nuvalai hian control deuh vek mi aw tih tur ni tlat a ni a chhan chu An veh pawn an man thei tlat lo maw? Khatiang kha nia Excise te NGO ten nasa takin hma an la a ni. Chutih lai chuan hei tunah hian ka lawm em em na chu Excise ho hian hma hian la nasa em em mai a. Kha mi hausa pa kha. An man thei lo nih kha maw? An man thei lo avangin anmahni zing ami nula fel tak hmel fel tak hmel tha deuh mai kha hmatheh an han hmang ta a ni. Chu chuan kha number four zuartu a kha tactic an bei a tikhan an han kal chho ta zel a, a tawpah chuan an man chhuak ta a. Excise ho hnathawh hi ropui ka ti a, lawmawm ka ti khawp mai a, tin hma pawh lo la zel sela tha ka ti a. Tin chu bakah chuan hei vawiinah zaninah hmun hrang hrangah hei India Mizoram bakah India ramah te khu Andaman and Nicobar Island te khu ka tu leh ka fate an awm a, chungte chuanin ka pu A pu i chan dan kha i ler deuh a. Ten rawn ti ni maw? Te min rawn ti a. Tah chuan e mi te tana hmuhnawm sadai kan la sual lem hlei nem khang te chu ka ti a maw? Tichuan chu bakah hei hmun hrang hrangah hi kan missionary te leh khutah Zaipurah te kan Zaipawl member hlui te leh hmun dang dang ami ten Min hlutpui hi ka lawm em em mai a, chuvangin zaninah hian hun tha min pe a, i hnenah lawmthu ka sawi bawk e. E, keini deuh kan lawm, i nalh lutuk e, hun tha tak hmang turin duhsakna kan hlan a che aw. Awle. Awle hei tunah hian hei chhungkua ni awm tak mai ka bulah hianin an ding a, an chanchin hi zawt lawk ang aw, keimah in ka rawn sawi ai chuan anmahni ngei hian sawi teh se, pa pa ber ni awm tak hi zawt hmasa ang aw. Hei chhungkua ang mai hian in rawn kal deuh dem dem se a chhan leh enge enge maw sawi thui deuh hlek te pawh kha phal ta ila an ni chu hei mi pali lai rualin kan kawm kha nia thui deuh hlek te pawh mi han sawi sak lawk ta che. Aw i kei hi chhungkaw pa ber ka ni dawn a kha tami kha MS kha chhungkaw nu a ni a chuan hei hi kan fate pahnih an ni dawn ta a tuna film ah hian chuanin excise head constable chhungkua kan nih chu. A nih le, he lamah hian MSc te lampang hi en han be leh ta ila, enge a film ah khanin chan harsa tih riau emaw eng emaw emaw han enge han nui deuh bawk bawk a han tih hleih theih loh palh emaw khatiang kha hei memorable deuh hlek ang te kha a awm em? Aw awm inhauh lai scene kha a har ka ti ve deuh inah te khan ka practice ve nasa maw ka Ka huphurh ber kha a nia mahse enge inah lo tih chhan lo tih nasa deuh chuan tlem khan a zia awm kha kha ka huphurh ber kha a ni ta mahse Pathian zarah kan han shoot zo kha a awl ka tih ber kha a ni leh ta daih a chu chu ni mai. A lawmawm lutuk e. Nawi enge i va nalh ve hei zanin chu. Nawi hi zawt ve leh lawk ila enge a harsa a role play a kha i naupang Kha mai kha ti ila hei nge a role a kha te lam ni lovin naupang role kha a ni a, amaherawh chu harsa tih deuh emaw eng emaw bik deuh tih sawi duh i nei em? A nei hran lo. Nei hran lo maw? A nuam a nuam vel vek a mi? Aw. A nih thawhpui an nuam em? Aw. A lawm a lawmawm lutuk e. Helmah hian hawi ve leh ang Angela-i a ni em kha? Aw a nuam i ti em? Aw. A ni le, i enge i film chan vawi khatna a ni em? Aw ni e. Chuanin i in film chan apiang khan anu ten an kalpui ve che em? Aw. Kalpui thin maw? Aw. Aw. A ni le, sawi duh bik riau hei, khami kan chan kha chuan ka zak lutuk a ti emaw, oi khami lai kha chu har ka ti ve lutuk a ti i nei em? Nei hran chuang lo. Nei hran lo maw? E kan enge kan naupang film chang te pawh an An thiam a, harsa pawh an ti lo a ni, an hnehsawh em em ang tih kha kan ring a, kan lawm lutuk in hun hlu tak min pe a. Awle hei tunah hianin Miss Pinky kan ti mai thin a, zirtirtu a ni a, amah hi kan in kan in hre tha em em leh nghal a, hei thawk ho kan ni nghe nghe a, hun tha tak min pe thei kan va lawm ve chibai i nalh lutuk zanin hi a ni leh enge i film engzat channa nge min hrilh thei em? Pathum chu ni ve ta der mai Pathian zarah. A va han lawmawm em, film pathum laia a hma i film chan tawhna te pawh kan lo en a, i role kha i hnehsawh em em thin a, tun film hemi thih leh damah hian harsa tih bik emaw eng emaw hei sawi duh bik riau te kha i nei em? I motor hlau mi hi ka nia, motor chhunga keimah min han dah, an han ti nung vut vut kha chu maw kha chu ka hlau lutuk tawp, midang pawh khan an hlau ve, Papuia phei chuanin ka mal hi rawn su ang a te ti hial a ni, chuti khawp chuan kan hlau a ni. A nih leh a tak a takah motor i khalh thei hrim hrim em? Thei lo, ka chuang thei hram. Aw chutiang chung chuan nge motor nung vuvin tlan ang maiin i awm tihna em ni? Aw aw. A va han a va han harsa dawn em? Kei pawh motor hlau chi kha ka ni ve tho a, a nun tawh hi chuan enge ka tiril hi khur deuh der der nghal mai thin a. Enge maw enge lo beisei dan tur mipuite he film thlirtu tur tena an lo beisei theih dan tur enge maw sawi duh i nei em? A inchhir awm dawn loh lutuk ringawt mai a, ih hei tunah pawh entu an kal zut zut mai a, ih he hall chhuahsantu ho zawng zawng tu mahin a inchhir dawn loh a chan chu ih hei hi true based story a nih angin Zoramin a kan mamawh em em mai a ni a, tin hei ruihhlo tawlh chungchang leh ruihhlo in a chhungkua te mimal a tihchhiat nasat zia leh nunna hial channa a lan a lang dawn a, chuvang chuanin he film hi a hit dawn a ni. A va han lawmawm em, zanin i nalh hle mai hun tha tak hmang turin duhsakna kan hlan a che. Ka lawm e. Aw awle hei AC ka hmu AC e zanin chu nalh hle mai nalh hlawm suau suau hle mai e hei AC leh ka hre kan la inhre chiah lo a Philip-a maw ui Philip-a Philip-a hi zawt hmasa lawk teh ang AC hi chu kan khek khal rih lawk ang i enge eng role nge i play tih min hrilh thei lawk em? Ka role play tak chu excise velah khan tia chuanin a tawp lampanga Motor khalh vel maw? Pick up chak deuh deuh khalh kha ni deuh mai a chu. A harsa i ti em? Film te hi i lo chang tawh reng em a hmain? Harsa lutuk lo chuanin tun hi ka vawi khat channa a ni film ah chuan. A va han lawmawm teh lul em aw, vawi khat i vawi khat lanna ah harsa i ti lo a, i hmel te pawh hmuh leh zel i lo inbeisei ila tiraw? Le AC zawt ve leh thung ang, eng role nge i play he movie ah hian? A excise hmeichhia aw ang kha ni mai ka sawi duah ngam lo a chan chu ka sawi duah kha chuanin eng nge ka lo spoil thei ta. Lo sawi tam deuh hlek kha i hlau deuh ni maw? Aw sawi tam lutuk pawh kha a hlauhawm a, amaherawh chu eng nge mipui he movie lo en tur te tana han sawi duh kha i nei em? Aw a hei kan movie a han en chuan a a nakin an la en dawn ang a hetah hian eng nge sawiselna te pawh tam ang amaherawh chu eng nge ah thil hi a famkim reng thei lo a a nihna takah chuan hei true story ni miau a thil thleng tak tak a ni a chuvang chuanin heng kan movie keimahni atang hianin eng nge hetiang lo ti thin te pawh kan lo awm anih chuan a sim hi tha ti tawp mai ang. Aw a lawmawm hle mai hun hlu tak min pe a lawmthu kan hrilh che u. Aw hei sar hmuna kan hmu thei hlauh mai a kan kan va lawm tel ulem i va nalh zai zui ve kha. Nia hei ka rawn in chei nalh ve khawp mai zanin chu. I film hi a hmai ni chang tawh reng reng em? Chang lo a hei TKP leh englo kohhran thil tihna velah hi chuanin eng emaw te te hi chu kan lang ve zawk zawk a maw? A bak chu ka la nei lem lo. A lawmawm hle mai, hei eng eng role nge i play tih kha kan hre chak em em mai a, a film hi kan en chak tawh bawk si a, kan hre chak bawk si a, tlem a zawm min hrilh thei em? Aw nia hei misual man tu pawl hotu pa excise hotu pa min hmang a, han rum viau kan tum a marawh chu a rum hlei thei lo deuh hlek a tlemin marawh chu hmuhnawm viau tur a ngai ang. A lawmawm hle mai, zanin hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan a che. Aw kei pawh ka lawm e. Hello hello i dam em? Aw dam e ka tha e. Hei zanin chu i rawn nalh leh hle mai a, kan in kan inhmu khat hle mai turaw movie ah bak kan hmu ngai meuh hleinem che. Tichuanin eng role nge i play tih kha min hrilh thei em? Umm number four zuar lem. E oi i nukaw ki pasal tih ah khanin i role play kha i hneh sawh hi kan ti lutuk a, kan hlimpui a, enge sahdah han hmuam te khatiang te kha Enge i thiam hi kan lo ti lutuk a, kan lo enge kan lo duh em em che a ni. Tun film hemi thih leh damah hianin enge maw enge tlem i role play tlem azawng min hrilh thei em, enge a nuihza thlak leh dawn em tih te enge maw ni kha min han hrilh zeuh teh a. Aw nia, number four zuar angah khan ka chang a, mahse ka role a tam lo maw tun tum chu a dialogue a kam hnih khat nuihza thlak ve deuh te chu awm leh mai thei a ni. En a chak awm leh kher mai i nalh a, zanin hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Aw ka lawm e. Aw chibai ule in va nalh ve. Kan lawm e. Zanin hei thih leh dam premier show kan lo nghak lel em em mai a, a changtu te i lo kawm te kha kan lo kan lo nghak lel tawh a, eng rual nge in play min hrilh thei em? Drugs dealer awmpui zuai a ka A ni nang. Aw he he movie ah hianin zu zuar fanu leh mah ka chang dawn a ni. Oi en a chak awm hle mai. I a hma in film in lo chang tawh reng reng em? Nu ko ki pasal ah khanin nurse ah chang tawh bawk a, chuanin Dengi I love you ah khan nurse ah tho. Film pahnih laiah i lo lang dawn ang chu a ni nang. Film hi ka la chang vak ngai lo mahse GKP movie in tihchhiakna chuan a fanu lemah chuan ka chang tawh vek kha chu. Chu experience nei miah lo chu in ni miah lo a tiraw? A ni leh harsa in ti em? Enge film shoot laiin eng emaw harsa tih bik riau lai te in nei em? A har ka ti bakah i a changtute in pawh that kha pawimawh ka ti hei i lo in nel lawk sa ang kha maw tiang lo ah chuan a har ve duh lutuk. A ni leh enge nang? Aw ka vawi khat tihna pangai angah chuan ka vawi khat tihna ania chuti lutuk chuan har chu ka ti chang lo ka sin a tam lo a. A lawmawm hle mai in in chhe lo a in nalh in nalh khawp mai zan in hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan che u aw. Awle hei zaninah premiere show kan en dawn a Papuia hei kan hmelhriat theuh tawhin ka ring a enge he film ah hian i role play min hrilh thei em? Umm ka role hi addict role ania hming kan nei lo. I hnehsawh leh viau ang tih chu ka ring a i enge i film engzat channa nge min hrilh thei em? Aaa ngaw rawh aw ka van chiang tawh le 15 tling tawh em le 15 emaw sawm something inkar vel nia aw ka chiang lo. 15 chu tling ngei tawh tih kha chu kan chiang a ni maw? Chiang chiah lo chu maw chu ka hre lo ka count ka count ngai chiah lo. Aw a number a number chiah in kan hre lo mai rawh chu film tam takah kan lo hmu tawh che a. I role hi i hnehsawh thei em em a, mipui pawhin mipui pawhin kan duh em em thin che a, kan hlimpui thin che a ni. He film ah hian kan hlimpui leh viau dawn che em tih teh chauh kha, chu teh chauh chu min hrilh thei em? Hlimpui ang, ka sawi ka sawi sang ang. A lawm a lawmawm lutuk e, zanin hun tha tak hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Kei pawh ka lawm tuk e. Zanin thi leh dam Premier show en tura lo kal zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk cheu a, kan lawm kan lo lawm cheu a ni. Kei hi Caroline Chhangte ka ni a, tichuan kan program tawi te hi a tawi thei ang berin hman kan tum dawn a ni. A hmasain. Thu sawi turin kan Director of Photography, he movie a kan Director pakhat tiin sawi tawi mai ta ila, Pu Ngaiawma Fanai Papuia i lo sawm hmasa ang. Aw. Keini Conflate Video Production team te chuan kan film palina thi leh dam kan puitlin ve thei hram a, Pathian zara en tura lo kal zawng zawng te cast and crew aiawhin in zavai chungah lawmthu ka sawi e, ka lawm e. Aw hei hmang hmang zawk lawk mai ang aw. Aw hun a rei loh nan introduction leh souvenir hlanna hun hi kan hmang nghal mai ang a. Kan en chak tawh em a film hi? A zawi e, in la en chak vak lo deuh a nih ka ring. En chak em? Awle awle, introduction hun hi rei lo thei ang berin hman kan tum ang a, souvenir hlanna hun kha hman nghal kan duh bawk si a, ka hming lam chhuah apiang te hi khawngaihin helai stage ah hian lo chhuak se tichuan a indawt dan khan kan inrem phei nghal mai ang a, he lam atang hian kan inrem phei ang a tichuan thlalakna hun kan hmang chhunzawm dawn a ni. Kan inring em aw souvenir lampang kha. Awle kan in kan in peih chuan Angela Nunhlupuii anmahni lawm nan khan kut i lo beng zel ang aw. MC Remruat Hlui Nonoii. MS Chhangte. Gilbert Colney. Pinky Zorempuii. Pu F Lalhlira. Laltleipui Punte. Papuia Pachuau. Esther Hadisi Ralte. Ke Vanlalawmpuia. Tete Zadeng. Laldinsangi Ralte. Vanin Mawia. C Vanlalmawii. Lalhmunsanga. Malsawmzuali. Philip Malsawmkima. Thlamuana. H Lalmuanzuala. David Lalmuanzuala. F Lalsangzuala. Vanlalhruaitluanga. Hming chung nunga. Ti Laltlanpuia kha khawngaihin lo inring se. Ti Laltlanpuia, K Lalnunsanga. K Lalrinpuia Pu Rinpuia hi zanin kan film Pathian hnena hlanna leh tlangzarh na hun min hmansak tu tur a ni nghal a. Ani hi Vulmawi Daily Newspaper editor a ni a, kan hre theuh awm e. Awle tikhan thlalak thlalakna hun kan hmang lawk ang. Aw film tlangzarh tlangzarhna hun leh Pathian hnena hlanna hun min hmansak turin Pu K Lalrinpuia, Editor, Vulmawi Daily Newspaper kan sawm e. Le, hei zaninah Khualliana min sawm hi ka lawm hle mai a, Film lam hi ka luhchilh lo va, ka nu leh pa ka unaute zawng zawng hi chu film star an ni vek a, kei chiah hi film lamah hian ka inhnam hnawih lo a, amaherawhchu film hmuhnawm hi chu ka hre viau a ni. Film buatsaihtute zanina thih leh dam film buatsaihtute hi Hei Vulmawi Award kan siam thin a, kum 2022 khan Best Film Award an dawng a, zaninah film hmuhnawm tak an tlangzar leh thei dawn a, lawmawm hle a lawmthu kan sawi a ni. Film hi eizawnna tlak a nih tawh zia kan hria a, Mizoramah nikum khan film pangngai hi pasarih a chhuakin ka hria a, Chung te chu kan zawt kual a, a flop lo vek a, eng emaw zat hlawh an nei a, eizawnna tlak a nih tawh zia zaninah pawh kan hmu a ni. Sawi tawh ang khan film chhuak a tam hle a, kuminah hian hei March thla kan la kai lo va, heti chung hian Mizoramah film panga film puitling tak tak a chhuak tawh a, eizawnna tlak a ni. Tin, Lunglei hi Mizo film hmuhnawm tak tak tichhuaktu kan ni a, hei zaninah pawh Pu Mapuia hmel kan hmu a, ani thlazar hnuaiah Lunglei hian nasa takin hma kan sawn a, chumi hnuah hei Biakvela leh Papuia ten film hmuhnawm tak tak an tichhuak a, Lunglei hi hmahruaitu tak tak Mizoramah kan ni tih kan hre vek awm e, chu chu Lunglei nih Dinuamtu pawh a ni a ni. Tichuan, zaninah hian hei film kan tlang zarh dawn a, he film hi Biakvela leh Papuia hmannia kan in an lo kal a, eng lam hawi nge ka ti a, eng lam hawi mah a ni lo, a nuihzatthlak tawp a ni mai, a hmuhnawm tawp a ni mai, zirtir nei pawh a ni lo an ti a, mahse a chhungah chuan zirtir eng eng emaw chu inphum ru chuan ka hria a, kan en thuak thuak hian. Chuvang chuan zaninah hian helai lo kal Saiku te hawl a, mipui khat tlat lo kal khawm te hian film hmuhnawm tak kan en turah ngai ila tih kha kan sawi a ni. Tichuan zanin lo kal khawm ten he film hi hmuhnawm ti taka kan en theihna turin lawm takin Ka tlang zar e. Film kan tlang zar zawh kan tawngtai dawn nia. Tawngtai ang u. Lalpa, zaninah hian khawvela kan awm chhungin kawng hrang hrang kan zawh a, i rawngbawlna atana thil tangkai tak tak te, khawvel thil anga lang te kan tiin kan hmu a. Zaninah pawh hian entertainment he khawvela kan awm chhunga kan tih tur zinga mi pakhat Film hmuhnawm tak mai kan tlangzar leh ta a, he film hi nangin malsawm la, midang tan malsawmna a nih theihna turin nangin zanianah hian hmang la kan ti a, tuna kan sawi ang khan zirtir leh en tawn tur tha tak phum ru lo mah sela, mihringte hian Nuih hi kan mamawh a, hriselna atana pawimawh em em a ni a, doctor te pawhin nuih hi hriselna a ni tih an sawi thin. Chuvang chuan he film hi midangte tana malsawmna a nih theihna turin a siamtute siamna hi malsawm la, zanina lo kalkhawm te pawh hian thinlung taka kan en a, a tha laite kan thinlungah kan lak luh a, A film siamtute pawhin hlawkna an hmuh theihna tur leh i ram a lo zau zel theihna tura nangin hmanruai hman turin i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn hlan a che. Amen. Ka lawm e. Pu K. Larinpui hnenah lawmthu kan sawi e. Film show zawh hian a duh piang tan film review na hun hawn a ni dawn a, sawi duh te chuan main entrance bula photo booth ah khian film tawpa review na hi a neih theih dawn a, sawm bik te phei kha chu sawi turin kan han ngen mawlh mawlh cheu ni. Film tih leak out a midang hnena thawn darh hi dan kalh a ni a, tuna kan film en tur thih leh dam hi dan ang thlapa copyright act tih a nih avangin hetiang tilui leh midang thawn chhawn hi dan anga hrem theih an ni ang. Cinematography Act dan hmang pawn a hrem theih bawk a ni tih kha kan han inhrilh hre thar leh a ni e. Aw thi leh dam tih kha kan en zo chiah a ni e hei ka bulah hian Melody Punte chhe lo em em mai Leitlangpui nula hmel tha a nih hi a hmuhnawm i ti em? Aw hmuhnawm ka ti tawp. Enge a ang i tih enge lu enge ruang chhar vel leh khatiang velah khan enge I lo i lo hlau deuh em nge enge sawi sawi duh hrim hrim i nih han sawi lawk teh. Aw ka hlau lutuk a spoil chi kha ni bawk si lo a ka rin loh daih a lo kal. E a hmuh a hmuhnawm a hmuhnawm i ti em? Hmuhnawm ka ti lutuk tang tunin kan en a maw. A ni leh midang te en ve ngei turin i ti nge i recommend dawn nge dawn lo tih vel te kha i IG page lamah te kan hmu dawn em enge maw i review na ang reng te kha kan hmu ang em? Aw in hmu ang i Midang te pawh pawh kha en ve ngei ngei rawh u, hmuhnawm lutuk a nia. Aw le hun tha tak min pek an lawm e aw. Aw kei pawh ka lawm e. Aw hei Pu Rinpuia kan film min release sak tu kha a nia hei kan bulah hianin lo nalh em em in aw hei a souvenir te nen rawn ding thlap mai a ni hi sawi duh eng eng nge nei a a ngaih pawimawh te leh a hmuhnawm tih leh tih loh te khatia eng pawh i duh duh han sawi lawk teh Pu Rinpui. A hmuhnawm ka ti khawp mai, i ka beisei aiin a hmuhnawm a, i tin film hi sawi tawh ang khan hei i hmuhnawm leh hmuhnawm loh tehna chu tui luang ang a nih chuan a hmuhnawm an ti thin a ni. Zanina film kha tui luang ang a ni a, i ka hmuh dan chuan a changin nuihzatthlak, a changin A thinphut thinphut dup dupna a nia, changin kan hlim a, changin kan nui a, khatiang khan i vangin i a hmuhnawm em em a, min ti zangkhai a, min ti tha tho va, chuvang chuan e mi zawng zawngin en se ka ti khawp mai, hmuhnawm ka ti khawp mai. A va han lawmawm tehlul em. A nih leh tun hnaiah Mizo film te i en ve nualin ka ring a, chung chung zingah chuanin a hmuhnawm pawl a ni i ti thei ang em? Nichina ka release lai khan sawi chu chu sawi ka tum a, Mizo film ah hian eng kan ti nge keini chhung hi tih kha eng emaw chen kum sawm chhung kha hmuhnawm ber Mizo film a hmuhnawm ber a ni ka ti a, i film dang lo chhuak ve thin mahse a hmuhnawm Eng kan ti nge keini chhung hi tih kha khum thei hian a awmin ka hre lo va, mahse chu nichina ka sawi ang chiah khan Mizoram Mizo te hian film ah hian film industry ah hian hmasawnna tam tak kan nei a, i Lunglei hian i bung thar kan kai a, Mizo film eng kan ti nge keini chhung hi film hmuhnawm lutuk Lo khumtu kha lunglei film a ni. Chuvang chuan Biakvela te film hian a khum chiang hle in ka hria a, Zanira pawh chu chu lawmna ka hmuh thar a ni. A va han lawmawm teh lul leh mi hun tha tak mi pek kan lawm e aw. Aw ka lawm e kei pawh le. Aw le hei ka bulah hianin film hrang hrang Mizo film hrang hranga kan lo hmuh thin tawh Philip-a a awm a, zanin a film en te hi hmuhnawm a ti em tha a ti em engtiang zawngin nge tha tih a enge a changtute kha ti lai kha chu han ti tha deuh se aw han tih deuh emaw enge maw sawi duh i nei em? Nei lo, an chang tha chang that bak khan bon lutuk emaw acting kha ih changtunu leh changtupa kha a bikin kan ti teng hei an an role khan hnehsawh bakah khanin ih engtin nge ka sawi hei bakah ih hmuhnawm ka tih zual lai deuh chu a tawp a kha hei a rawn inlet te kha ka bula mi pawh hei remruata pawh ka zawt a he engtin nge kal dawn leh kha kan tih kan tih kan tih hei kan bei rei lutuk a nih chu kan in kha mit lai te pawh kha. A an a an thiam lutuk tih bak chu sawi theih ka nei lo bon an bon umm. A lawmawm a lawmawm hle mai a ni midangte en turin i recommend ang em? E recommend dawn en ngei ngei ngai changtute pawh maw a changtute an thiam bakah a film a kha hei zirtir a nei tha ih hei ruihtheih thil that loh zia te tin ih kan excise te kan police ten khatiang khawp khan an lo tuar hei an an nun an lo hah an lo hahpui zia te. Ka sawi thiam lo maw tawngkam ka thiam lo a hmuhnawm recommend recommend dawn chiang a. Aw kan lawm lutuk i hun hlu tak min pe a. Awle hei pawh ka lawm e. E khai zanin chu kan va inhmu har ve tiraw. E ni e. I dam tha em? Dam tha lam a. Enge hmuhnawm i ti em thi leh dam chu? E hmuhnawm khawp mai kan beisei ang kan nghak chhuak leh ta e lunglei lamin. Awle i sawi duah ngam te kha han sawi han sawi teh a changtu lam te an tha i ti em? A story tha i ti em tih te kha tiang hrang hrang kha. A story kha nia a tha thawk khat a, amaherawhchu eng emaw laiah khanin a hmanhmawh lek lek emaw tih lai ka lo nei a. Chuan a changtute lamah chuanin kan hmelhriat sa pangngai kha ni deuh vek a, an tha a, tin MSc hemi feature film pangngai kan la hmuh lutuk loh, amaherawhchu lemchan khawvela kan lo hmelhriat tawh sa kan han hmu a, a nihna dik tak a rawn pho chhuak ve thei a, khatiang chance a han nei kha ka lawmpui a, tin a ti tha thlawt ka ti a. Tin chumi ni rual chuan thil pakhat ka ngaihtuah tak mai mai chu Gilbert-a Rote kha hei a film channa kan lo enah hianin a tam zawkah hianin serious deuh ren runa channa hi ni deuh zel a, chuvang chuanin tlem a kha aia variety deuh a channa si Script hi dawng ta ang sela ka ti a talent hi tha sia natural actor kan tih tak tak ang chi nia chuvang chuanin chu chu hmuh chak awm ka ti a a tlangpui thu ah chuanin kan child actor te an tha a tin Pu Hlira zani chu a ropui hle mai aw a turu khawp mai aw a rawn lan apiang a kut han ben hluah hluah khatiang a han dawng te kha ka lawmpui a hei leh chuan hi hei film khawvelah Kan rual u, keini tan pawh rual u kan tih leh chhawng tur an ni a, veteran tak tak an lo nih ve tawh hnuah tunanga a tana break tha a rawn thleng hi ka lawmpui a, a hmuhnawm ka ti tak zet a ni. A nih leh midangte en turin i hrilh ve, i hrilh darh ve ngem? E, ka hrilh darh reng a, hei ama pawn status ah te kan lo hmang a, kan thei ang angin kan phak ang tawk chuan kan lo ti ve reng a, ka la ti zel tho ang. A chhan chu Ka sawi tawh ang chuanin ih Mizo film hi a variety lo a, tuna kan film kalphung ang te te kha kan sawi anga ih script a tha a, dialogue a tha a, ih screen play a tha a, khatiang ang tha hlawm hmuh chhuahna tur hi a tam lo a ni. Amaherawh chu nia mihring hi kan famkim lo a, a tawp lampangah twist mai ni loin double twist te kan hmu a, A hmuhnawm ti hmuhnawm ti leh zual turin keini kan te pawh enga ti mai nge mawni le kan han tih hnuah e a lo nih leh si khi maw kan han ti a, i a film ka spoil ang tih ka hlau a chuan chu ka sawi vek lo ang a, khang lai double twist lo lang leh te kha a ropui lutuk ka ti a, e chumi ni rual chuanin a screen play ah khan khami ai khan kha kha lo lang hmasa zawk sela a van Khalai suspense kha van turu leh zual dawn em tih te kha chu ka lo nei ve hmun hnih khatah chuan tih te kha a ropui overall ah chuan ropui ka ti ka rating sa sang khawp mai. A va han lawmawm teh lul em hun tha tak min pe hnenah lawmthu kan kan sawi e. Awle. Aw hei Moses Chinza lo en ve reng mai kan lo inhmu lawk lo a, a hmuhnawm i ti em? Ya a thlir a man hla khawp mai. Ka beisei aiin a hmuhnawm ka ti. A nih leh enge a suspense lai velah kha a tha tawk i ti em? Midang te pawh en en ve ngei ngei ro i tih in ring em? Nia khala a suspense lai a leh kha lai zawng zawng ai chuanin a phen a awm kha a pawimawh ka ti riau mai a. Hetiang laia ruihhlo dona lampanga a thawktute dinhmun hi a pho chhuak chiang hlein ka hria a. Khatiang laia entir nanin an nupa an nupuiin a a lo nghah thin a, suangtuahna an lo sawi thin ang te khang te khan rilru a ti kal thui ka ti a. Chuvang chuanin hetianga a do a awm VDP kan tih te, Excise te, Police te hetianga a ground a awm tak tak kha ka ngaisang zual sauh a ni zanin kang khan. Aw aw thlir dan hrang hrang atangin tikhan kan han sawi ho vel a tiraw a bengvar thlakin mit a meng fiah deuh sut tak tak a ni tiraw. Nia nia a lawmawm ka ti khawp mai midang pawh hian in en zel se hei Lersia play ah te en tur la awm dawn a en vek se ka ti khawp mai. Aw lei hun hlu tak min pek an lawm e. Aw keipawh ka lawm e. Aw hei Leitlang Pictures lam uma Puia pawh a rawn nalh leh hle mai zanin chu i va hmel tha ve. Ngau chhiat lai tak tak a awm ngai mi tak tak in a thank you. A enge a movie kha tha a tha i ti em a duration te leh enge a technical lampang zawng te pawn enge maw sawi duh i neih ka ring a enge i sawi duh apiang kha han sawi han sawi tawp teh. A tha ka ti a, tin suspense thriller lam hi a bik takin keimah mimal ka mimal tuina tin film ka en pawn hmuhnawm ka tih ber pawl genre hi ni hrim hrim sa chuan Vivian tun tum chu eng nge ni a trademark khami fiamthu leh emotional deuh film ang chi khami kha rawn kalsanin eng nge ni subject thar daih rawn khawih kha genre thar daih rawn khawih kha Ka lawm hrim hrim a, tin a khawih mai ni loin a rawn chhuah tha lutuk a, kha mipui response atang pawn a hriat theih ta, a tawp lamah ah eng nge ni suspense pakhat mai ni lo pahnih a rawn in reveal ta, engmaw ah as a film maker leh ih eng nge ni script writer eng eng emaw kan lo ziah ve tawhna avang khanin a eng emaw lai vel atang kha chuan a suspense kha chu kei chu ka lo man deuh ti tih sa tawh a, a film lai hawl vel atang khan eng nge thil thleng thlen dan tur vel leh tunge engtin nge engati nge suspense suspend a ni chung khanin en thla tu nei reng a engvangin nge action han lak chuan si loh tih vel te kha ka rilruah chuan lang a khata tang khan an fek a niang a suspend a tih vel te kha chu ka hre tho nai a khatiang loophole te tak te te kha chu Vantlang tan chuan khang zawng zawng khan va rawn chhut si se ve tawh lo a, mi zawng zawng man theih tur lekin a chhan chu Mizoramah hian buaithlak deuh chu kan audience level a hi a la hniam lutuk avang hian suspense sang deuh hi chhawp chhuak ta ila tam tak chuan an hrethiam lo ang a, an buai zawk ang a. Chuvang chuan a nawlpui test mil tur tawk vel khanin suspense khan nalh deuh a rawn phum a, a hmuhnawm overall ah. Umm. A lawmawm hle mai a ni leh a eng nge a acting lampang a cast te kha a tha tawk i ti em tih te kha min hrilh thei em? A cast a nia Gilbert a changtupa ber a nihna angin a vawi hnih lai ka lo thawhpui tawk bik hman a tha a tha thlawt a chuan eng nge ni Midangah chuan nia Papuia leh Awma sawi hmeh chi ni lo a, kha tawkin film engtin nge tih boruak ri tul tuk tur rawn ti zangkhaitu tur kha a karah khan an rawn lang zeuh zeuh bawk a. Tin, umm Esther-i tha a, chuan kan pu kha tunge hming ka hre ta chiah lo a, ok eng role hran hranah hian a ti ve thei zel a, ka rin ai takin a kum upat tawh ka ngaihtuahin kha kha a chang tha viau bawk ka ti aw. Aw a lawmawm lutuk i hun hlu tak min pek an lawm e aw. Aw kei pawh ka lawm e. Aw hei Isaac a hi ani pawh hi film industry lamah chuanin hmel thar a ni miah lova Leitlang Pictures ah hianin a backbone i ti ve theih hial tawh ang chu tiraw hetiang chutiang khawpa experience nei tha chu nia zanin kan film en kha enge i ngaihdan Isaac? A hmuhnawm lutuk genre an rawn thlak a i fiamthu atang khan hei genre an rawn thlak a ti mai ka beisei sang a ka en chak tawh lutuk a hei min sawmna ka rawn dawn pawh khan hei chu ka en ngei ngei ang ka tum en ka tum ngei ngei ang ka tia chuan a hmunah ngei kan en ta big screen ah ngei a hmuhnawm class khawp mai. A ni leh ka sawi leh duh pakhat chu nangma technical i expertise lampang deuh hlek ang chi te kha han tlem a zawng han sawi teh. Cinema an cinematography pawh a nalh a, an lighting hrim hrim pawh a nalh vek a, engkim kha fuh vel vek, an VFX hman zawng zawng te pawh kha a ang lutuk, a hmuhnawm lutuk chuan Lersia play a en theih tawh a, lo en ve theuh ro, a hmuhnawm a ni tawp. Aw lei hun hlu tak min pek an lawm e aw. Thank you. Awle hei Pi Mawitei ka bulah hianin a awm a, zanin i film en kha hmuhnawm i ti em? Hmuhnawm ka ti lutuk a, ka sawi ve chak hrim hrim a. A lawmawm lutuk, a duh piang tan khan sawi theih a nia. I MSc nu tiraw aw. A nu pakhat zawk. Nu pahnih nei a nu pakhat zawk. Aw MSc kan hriat theih dan tur chuan a changtu nu ber kan ti tawh mai aniang chu tiraw police nupui kha a ni a. Tichuanin i beisei angin i fanu chuan a chang tha em tih te chuan a film a story te kha a ngaihnawm i ti em? A khawi lai kha nge i duh bik lai te min hrilh thei em? Ka beisei aiin a chang tha ka tia, ka lawm lutuk a, a chhan chu ih hei fate chu ih rin an lo har a, an ti tha lo ang tih hlau hian kan lo awm ve a nih chu. Amaherawh chu a chang tha ka tia, a chan zawng zawngah khan sawisel tur ka hre lo a, ka lawm a, chuanin chu bakah a film story kha a tha ka tia, ih tin ih eng nge sual a din chan loh zia ih a rawn tar langin ka hria kha kha a hlu ka tia tunlaiah. Ih ruihhlo avang te leh ih eng nge ih sum thianghlim lo avangin mi tam tak hausa mahse ih hausakna tha lo kha ih eng nge engmah a ni lo zia a tawp a tluk chhiatna a nih zia te kha a rawn lang chiangin ka hria chu chu a ropui ka ti a a film khanin eng nge ih a film khanin a tawpah khanin eng nge a rawn eh engtin nge ka ti ang aw. A ropui ka ti, a film rawn chhuah rawn rawn tawp dan a pawh kha a ropui ka tia maw? A chhan chu ih sual kan din chan tir hi ka duh lo a, sual a ding chang lo a, sual a tlu a, sual a tlawm a tih kha a lawmawm ka ti. A tawp thleng a changtupa rawn dam leh si kha a ni a ni deuh em? A changin ka hnuk a ul a, changin kan lo lawm leh a, rawn dam leh te kha kan lo au nasa lutuk a chu chu a ni. Awle awle, i hun hlu tak min pek an lawm lutuk e. Aw keini pawh kan lawm e. Aw hei AC AC nu AC chu kan hriat theih dan tur chuan exercise nula chhe lo kha a ni a, a nu hi a film kha hmuhnawm a ti em, AC kha chang tha ti em tih te zawt ve reng reng ang, hmuhnawm i ti em? Ti lutuk, ka rin phak bakin a hmuhnawm a kha film kha i enge ho a rawn tih tirh dawn khan fiamthu lampang hlir turah khan ka lo ngai a mahse fiamthu em em ah pawh hian Ih ka ngai lo a hmuhnawm ka ti lutuk a ka zuk feel a ih a zirtir te pawh kha a tha ka tia mahse AC kha a lang dawn tawh lo maw ka tia hman a mahse hnu khan a rawn lang ta hlawl a min surprise khawp mai. Fanu hmel tha deuh film chang thiam deuh i ni a nuamawm hle mai i hun hlu tak min pek an lawm e aw. Aw keipawh ka lawm e. Awle hei Pu Tluanga zaninah ani pawh hi film industry lamah chuanin ih enge mi thar a ni lo khawp mai a, eng emaw a film chungchang sawi duh a ni em, hmuhnawm a ti em, a story a tha ti em, a changtuten thiam a ti em tih vel kha inzawt ve lawk ang. Pu Tluang i duh duh han sawi lawk teh. Awle ka lawm e, a hmuhnawm khawp mai. A chhan chu ih actors tha tak tak deuh vek an ni a, an hming lam dawn chuan ahh hming hriat loh te pawh ka nei tho a, amaherawh chu an hmelah chuan ka hmel hriat an ni deuh thum vek a, a bikin hei Gilbert Colney te nen pawh hian ambush ah te kan chang ho a, tin kha Gilgalt Gilbert a nena insual tlanpuia te ho te maw ka ti ang kha, ah midang te pawh an awm teuh a hei Esther Hadasi Ralte te ah an ni deuh vek a ka ti ang ho hmelhriat kha. Actors tha tak tak an nih avangin a hmuhnawm vek a khawi lai pawh kha a hmuhnawm a en tlak ka ti a, hmuhnawm thlirin ka lo thlir bawk a, hmuhnawm a nuih zat thlak bawk min ti hlim bawk a, in sawi ang tho khan tin ih eng nge ni tunlai kan Zoram dinhmun tam tak thlalak kha a rawn lang a, nge ni drugs chungchangah te ka tiang sumdawnna a channel ways an ka tiang chu khatiang chi pawh khan tam tak kha A lang nghal vek a sorkar ina hma a lakna tur pawh hi thlalak a lang teuh a ni tih kha a hmuh theih lai te kha a tha ka ti a. Chuan pakhat eng nge ni crime deuh ti ila eng nge ni vai film a kan en thin tunlai tam tak maw ang deuh khan entir nan hetah a pasal excise pa kha a Gilbert a kha ti mai ang aw khami buai laia a entu te tana rilru lo tang deuh laia chu I enge ni a nupuiin a fate pahnih a lo kuah ringawt a, pawnah a fate an lo tal a enge a pa te an lo buai ta. Khalai tak kha mi tam tak rilru en chuan an nu kha tlan chhuak se va pui se tihna rilru lai tak te kha kan lo thlir dan e ta ni. Chu chu a kha chu film a nia engti kawng mahin a rawn chhan dawn lo. Chan lo chan lo tura ruahmanna vek a ni film a nia. Script ziah sa vek a nia. Marawh chu a taka kan hriat tur min zirtirna pakhat awm niin ka hria khalai ka hmuh danah chuan ka tang khan a fate chauh kuah kuah ringawt lo khan va tlan chhuak se tih lai te kha ka lo thlir dan a nih chu. Aw a tha vek a hmuhnawm ka ti lutuk a hlawk thlak. A lawmawm hle mai hun hlu tak min pek an lawm e aw. Lawm e.